School kal ai chuan in khel ka du zok thu ka nu chu ka shila ma se ka nu chuan a phal lo awangin school chukal chunzom turin min ti a kan classroom chu ka ning hle a kan class teacher chuan textbook amal malin min chher tira ka classmate no le ka chair chu makti dawin ka thlir te renga a chair zo chu thiam kan titlang hle a ke nge po in mitlar lek lo chuan ka thlira aming chu hanako I ani a apa na wangin Tokyo tangin kan khwa azirna chunzom turin alo kala cafeteria lampan chuan ka thentinen school trip kal chungchang kan soi hawa kan classroom lam kan hoi chho chu hanako I chu ka hmu a hanako I chu alimin nomati email le a chuti lai tak chuan hanako I chuan milo thlir ani ti kan hmu chuan makti dawin ka thlir te renga emwanga chu tenga love sign min hmu rengot nge ani ti chu ka hrethiam lo le a ka kut chu ka hanvaya hanako I chu azamin makati email le a abiro tadaya ki chuan min hmu do lo ani ka ringa nom lo ka ti le a hanako I chuan ka kut vaya hmu chuan alom le zaklutuk chu abiro hi alo ni a kan khwa anom na la rei lo awangin hanako I chuan ro la po lo le a social studies kan nei dona hanako I chu arel ro a mel le a assignment chu alo ken theng hil hi alo ni a ka assignment ti sa achan ve chu ka han pe a hanako I chuan ala du lawa kan class teacher chuan a hau pha ta renga hanako I chu ama chawa omin alo trap zoi zoya kan hmu chuan ril ro ha na do anei ti ka sia a kan ko ta a hanako in chuan an kim kan ti dona kan chanchin te in shil dun tonin nom kan ti thei hle school sport at chuan kan tel dona hanako I chu 400 meter race a pakhat na ni a kan teacher te pon an chuang hle a school kan banga sakura festival Lawmthu ra chuan hanako in an chuang kal ve nge kan tonga kan phur le a sakura festival a chuan kalpo an thanema hanako I po chuan nawma ti ve hle a kanuna hanako I ka tong chu nuna thar nei ang mei hi kan ni a school ti fai run pui kan nei a kan chen ho chu tlem te kan ni a ma se thom kan nga thei le en kim kan ti ho thina kele hanako I chu kan class representative turin min thlanga kan zakro hle hanako I wang chuan school kal te chu nom ka ti pha ve hle a school bana lengkwal turin min soma ino ka shira park lampaning kan kala hanako I chuan ka fel thu le ka mel that thu min shila kalom ve hle a shia deng nan thla te kan la dona kumkhwa omdun reng turin thu kan tiam ta a